Ka pa hi Pu Jimmy Pachuau YouTube a channel neitu a nia. Hei vawinia hianin kan surprise deuh thut a. Mahse channel hmasa kha inhriat angin nuaih khat leh singli chuang a neih hnuah khanin YouTube khan an rawn seize thut mai a. Vawi thlak thlak takin maherawh chu a ngaihsan awm hrim hrim a mahni pa te mah ni se a give up duh lo a, a beidawng duh lo a, channel thar siam dun leh ngat ang a tia nikum lawk khan thlakua kal ta khanin kan han siam dun leh a, nuaih khat a rawn nei leh thei hi thlakaw chhunga nei leh mai thei hi a ropui ka ti a, mahse ama thawhrimna mai chu thu dang ni se ih a viewers te a subscribe tu te chungah kan lawm em em a, nangmahni vang liau liau a vawiin thleng hi a ni tih kha hmasa in a rawn ti duh a, hei ih zawhna ka dawng nasa thei em em a ih ka account ah te IG ah te WhatsApp ah te pawh a niang i pa hi mi hi interview a interview mai a amah hi interview ve hi a phu in ka hria an rawn ti thin a mahni pa te em han interview chu ka tia ka rilruk chuan mahse vawiinah hian hei a remchang em a ka lo haw ka chawlh remchang hun lo ni bawk nen ah vawiin ni ah hian ih kan surprise thut ang a keimah zawkin ka interview ang a amah hian ka zing tho hlim te hmai pawh la thih that mang loh lai te hian hawi inkawm ang i ti leh thut zel a mahse sawi sel lovin han ti leh nak nak a thuawina avang zel a nia hei pawh. Reuben-a nen green tea tih ila that dawn chu chuti chu tiraw viewers a ka. Reuben-a leh green tea maw. Kan han in panga khan inkawm chho dawn a nih chu. Cheers cheers ila thingpui pawh cheers a thiang alawm tiraw. Good luck for the subscriber aw. Another 100 maw okay. Million kan ti tawng chu tiraw next. Ni rawh se ni rawh se. Gold button kan nei tawh. Gold button. Chuan nia introduction ania tawi te eng atia chu tunah khanin a. Ka lawmpui zia an sawi a, nakinah enge youtube account te kha rawn ti a khati kha chu a tla chawp zel in rawn zawhna kan rawn siam ang a, ih a hmasa in ih a interview na hi chuan official deuh han tih deuh rul hi nuam lo a pa fa inkawm kan ni dawn a vawiin chu ah ka address dan pawh pa ka ti ang a ka pa ka ti ang a tikhan enge tikhan ka tih khan nangmahni lo ngaihthlak nuam tih tur khan an inkawm vel dawn a ni. Hrim hrim in a tui em? Tui khawp mai. Tui tawh. Tinain jasmine tea siam pawh i lo thiam a nih hi. Green tea zawk maw? Harsa vak lo. A tih Green tea nge tih? Jasmine tea. Green tea hei chu. Okay. Thil tu te tam tak chuan lo hre tawh tho ang a, i chanchin te chu lehkhabu te pawh i lo ziak tawh a, Jimmy autobiography te pawh i lo ziak tawh a, bu tam tak te pawh min an lo lei tawh a lawmawm em em a. Mahse vawiin ah hian thalai te YouTube te pawh a rawn Larna la rei lutuk lo a, i channel neihna hmun pawh chutah chuanin nangmah hrechiang duhtu, nangmah subscribe tu ngaisangtu te fan naupang tak tak te pawh an awm ka ring a, he puitling karah Aizawlah kan han zin te pawn a Pu Jimmy, a Pu Jimmy an tia naupang te te pawn an lo hria che a, hmuh nuam em em a, chuvang chuanin vawiinah hian an lo view pal nih pawn tip chiar deuh hlekin i chanchin te han hriat theih nan khan ti dawn ni. Hmasain pa i pian leh murna min han hrilh ta che. Ka pian leh murna hi Zawngin khua, Zawngin khua chu i hria em? Aw hria e. Aw, Zawngin khua chu hre lo kan awm palh takin Phullen leh Zawngpuilawn inkarah khian a awm a, Tuivawl ralah a nia, khimi chalfilh piah lamah khian a nih chu. Zawng in ah khanin tu tu nge i i nu leh pa ka pi leh ka pu te khan awm ve ve em nge engtin nge kha kha Zawng inah zawng inah ka piang a ka pa hi zawng in ka pa te unau hi sawm an nia chuan hmeichhia pali leh mipa paruk niin ka hre ta a ka sawi sual lo turah ngai la i ka pa te unau hi Zawng khuaah vek an awm a, tichuanin ka nu te nen tikhan chhungkua rual deuhin in pakhatah kan awm khawm thin zawng inah hian maw? Chuan zawng inah hian kum ruk ka nih hianin sipai India sipai hianin khang hun lai kha ram buai a nia, sawmruk paruk khan ram a lo buai ta kum ruk mi chiah ka ni a, 1968 khanin Vairengte-ah zawngin a kan in kha an hal ta vek si a sipaiin engmah nei lovin kan awm a tichuan ramhnuaiah te kan awm a kan riak a kawl bahra te kan lai a chungte chu kan ei thin a tiang chuanin Vairengte lamah chhungten lo chhuk thla ro an tia Vairengte-ah kan chhuk thla ta a ni. Unau hi. Kei chuan ka hre reng a, mahse mite hriat a engzat nge in nih? Aw ni e. In la dam kim em tih te. In rawn zawh tur laiah khanin nia kan sawi nghal mai lo a nichin khan ka pa hi Lalropianga a ni a, ka nu hi Thangchhingi a ni a, kan unau hi sawm kan ni a, hmeichhia pathum leh mipa pasarih kan ni a, Pathian zarah kan la dam kim vek a. Kei hi a mi lai ka ni a, kan te ber hi Joel Halalfela tih a ni a, ni hi tunah hian Aizawlah nupui neiin fa pahnih a nei ve tawh a, kan naupang ber pawn chutiang chu kan unau dinhmun a ni a, upa ber hian fa hi panga hmeichhia maw a nei a, tichuan a fate nen hetah. Sipui ramtarah khan an chhungkua in an awm a, tiang chuan kan chhungkua Pathian malsawmna kan dawng a, kan unau kan la damkim vek a, amar chu ka pa hian min boral san hma deuh hret a, ih ka pa hianin sangkhat zakua 86 niin ka hria min boral san kha aw ka chiang ta chiah lo mai a. Aw pawilo, a kha chu nakinah kan rawn zawh chho zel ang a, a pu chanchin vel te pawh hriat belh a chak khawp mai a. I ti daih ila i naupan lai hian eng nge heti han zawh thut i naupan lai hian i lung ti leng thin tu i ngaih i inthlir let i ngaihtuah let thut ni tla tur te han han thu vel ta la i naupan lai thil tih te han ngaihtuah khan eng nge rawn lang hmasa i lung han ti leng thin tu te awm thin em? Aw kan naupan laia ka lung ti leng tu ve chu thang kan kam thin a kahpuk kan tia i hei mau te hi i mau te kua hi ah hian thing maw mau kan suih ta kha kha i eng nge ni kahpuk ah khanin a lung a mu hi kan in kan hnawh ta sipai lem kan ti thin a rock sai te kan vuah a maw kan eng lo a team team kan insiam a naupang ho hi kan inkap thin a khami kahpuk khan kha kha nuam ka ti. A nat chu na ve e, kan che vawng vawng chang chu awm ve aia a han tih te aw awm ve a, mahse naupang kan nih avang khan indo kha nuam kan ti em em mai ni, chu chu ka lung a ti leng thin kang hun laia naupang rilru hlim lutuk i engmah eng to nei lo i eng nge naktuk ah ka thawh anga eng nge ka eng a ka in ang tih ngaihtuah ngai lo a chhungte thawh sa kan ring a kan duh tawkin kan tal bal a. A tui hawk ah ruah lo sur a kan inbual a, kan cheng a, tui khurah inbualna tur a tam nen tawh. Mahse ruah a rawn sur a, tui hawk ah kher kher chen te kan chak a, kan han ti te. Chutah i ka sawi ang khan ramhnuaiah kan kal a, hnah in lukhum kan siam a, rock sai kan siam a, kan inkap a, khatiang ang chi kha i ka lung a ti leng khawp mai. A nih chu lunglen kan i sawi rual pawn ka lo mitthla char char a, keimahni Kan naupan lai ti ve ringawt ila te pawn indo tih vel kha chu keimahni generation ah kha chuanin silai lem te silai mu lem a inkah te kha a chhuak hman tawh a khawvel lo changkang tawh a khatiang te pawh kan in pawh kan indo rap rap thin a veng leh veng te kan indo thin a nuam em em a nia kan Naupang lai te khan naupang lai kha chuan in hun lai te pawh han ti ang. Tal rawp rawp khan hrisel pawhin lo hrisel zawk in ka hriat erawh. Hrisel, hrisel e, hrisel e. Ah kan inbual tam vak lo mahse hei khua kha a vawh chang phei chuan kan inbual kha ta chuan enge kan hnap te hi ti hian kan hrut mai a naupang lai chuan kan hrut khak nasa thei thin a. Khatiang ang kha a nia. Tunah te chuan naupang te an thianghlim vek tawh a, khatiang hrik nei pawh an awm tawh lo. Tunhma chuan hrik thlah tih te a awm thin a maw? Kan kekawr te te lo awm a tikhan a then phei chuan an deh a, khang ang chi tenawm deuh deuh a nih chu. Mahse tunah chuan khawvel a thianghlim tawh a, ih khang ang danna zawng zawng kha a awm vek tawh avangin mi an thianghlim tawh a. Tunhma chuan sikul ah te hianin hrik nei te an tam a, khang kha kan kai thin a nih chu maw? Chu chu a hreawm thin khawp kha lam kha chu. Sawi dawn chuan nia sawi tur tam dawn lutuk ringawt naupang lai kha chu. Mahse nia i rawn sawi ho kha chuan a khaikhawm thiam i khaikhawm thiam khawp mai. Ka zawhna leh tur pakhat chu naupang lai i naupang lai khan ti ila hei eng nge kan hma hun tur te hi han thlir thiam tawh hnuah khan eng nge rual awhna i nei a eng nge nih chak i aim in life an ti mai a sap tawng a hei hrethiam ang a eng nge i len i puitlin hunah chu chu ka ni ve ang i tih thin i lo tih thin. E khang kha ni e ka ka chak ber chu doctor nih hi a nia a chhan chu doctor nih ka chak em em na chhan chu kan naupan laiin kan dam lo ta a tikhan kan han na em em mai a doctor hnenah min hruai a dam lo nge ni dam lo ta chu maw tichuan min han injection a doctor ina khatia e i i hmel a va tha ve i va fel ve. I damdawi ka pe cheng a, i dam daih dawn alawm min han ti kha ka thlamuanpui thin a ni. Khang zawng zawng ka hmuh khan keimah nunah khan doctor nih ve chakna kha a rawn awm ta. A chhan chu midangte thlamuantu han nih ve kha ka chak thin a. Chuvang chuanin i enge min han injection a, reilote ah kan lo dam ta mai zel bawk a. Kan khua a sik hlawt hlawt a, damdawi min chawh a, nachhawkna min han pe a, kan han dam te. Khang khan doctor kha Pathian tluk deuh thaw hian ka ngai niin ka hria a, kha vang khan i doctor nih hi khawvelah ka chak ber a, damlo te ti dam theitu an ni hi ka ti thin a, chu chuan ka nunah doctor nih min ti chak ber thin a, a dawttu chu doctor ka ni lo vek a nih chuanin thlawhna khalhtu pilot maw i nih hi ka chak thin. Pilot kha i try em? Pilot hi ka try lo va, i Air Force ah erawh chuan ka try a, tawah erawh chu ka sanah khan hei parachute ah hian maw ka sanah ka tih hun lai khan ka tling lo ta, chuvang chuan min la ta lo a ni. Tunlaiah te chuanin British Army ah phei chuan ti mai ang RAF ah hetlaiah te chuan san leh san lo te pawh an en vak lo, trade kha a awm vek tawh a, hei in hun lai chuan thil a lo harsa zawk a. Height in a phak lo a, awm size in a phak lo chuan tlin lo kha a ni tawp a. Physical eng angah pawn tling ila tlan chakah te pawh tling mai ila kan height khan min demand tel tlat si a maw chuvang chuan ni. A fair lo let ding a mahse thalai te tan tun in inhmuh chhuahna zel ania tuna opportunity kan nei ang te in nei ngai lo a tunah chuan kan lo nei ta a chuvang chuan opportunity te hi a lo awm en chuan ban zel hi lo hlut zia min ti min ti hriat chhuah thar tir khawp mai. Pakhat kan zawt leh bawk chenga tleirawl lai ti leh ila tleirawl sual tleirawl chhuah han sual te ti mai ang han awm that duh loh lai har har harh vang tak tak lai te hi mi chuan kan nei vek a tleirawl neih sual neih loh hi chu lo tha lo zawk hial tih te pawh a awm a sual ve nak nak a an sual hlen loh phawt chuan tih te a la sawi thei a awm thin a chu chutiang te chu i lo nei thin an tleirawl chhuah. Tleirawl sual tih hi a mak khawp mai. Tleirawl sual tih em em hetia sual han tih ka mihring ina sual han tih ang chi hi ka nei lo niin ka hria a. I ngati nge tih chuanin kan ra thei avang khan i i pu te an man a tin an tang a tikhan i pi ten min hmeithai pui a chungte avang te pawh chuanin mipa hnathawh hmeichhe hnathawh bik awm lo khawp khan i pi te ho hian min chhawr a i tui kan chawi a chhip chhuan a ngaih leh kan chhip chhuan a buh thlei buh thap thleng pawhin a tul tul a hmeichhe hna kha awm hrang lovin i min chhawr thin a khang khan kan nun kha min kai ngil a tin chuti lova i biakinah hian kan inkhawm nasa em em Sunday school kal tur hian min tir a Sunday school ah phei chuan a ti tha ber pawl hi englai pawn kan nia hei i putie te ho khan an hre chiang khawp mai a. ah ka tlar a ka pawl a thut hi ih Sunday school kan kal lai chuan an chak vek a ni ngatinge tih chuan a thiam thei ber pawl ka ni thin a thiam hmasa ber pawl hi ka ni ziah a ni hla kan zir te chang kan zir te intihsiak awm hian ah thiam ber hi ka ni thin chuvang chuanin ih question an han siam te hian chhang tur hian ka pawl a awm khan duh a ban hmasak te kan chak thin avang khan chutiang chu ka kalphung a ni a han sual tak tak kha tleirawl lai chuan ka nei lo a amah erawh chu. Ih kan lo tlangval chho ta a, ih khawvelah duh angin kan awm thei kan awm lo va, kha puitlin lo nih hunah chuanin a sawi kai chho law law mai ila hei hi chu tawh ih i pi hi vanduai thlak takin ih i pu an lo i pu te an lo chhuak a tikhan vairengte ah harsatna kan tawk a ih lehkha te kan han zir chho ve a Pawlli ka nih hian i pi hi thlarau lamah Pathian thu avang zawkin Pathianin eh. Nangmah a ka nu kha tih at in a awm dawn tih kha kum sawm chhung ka ah dawn tih kha hrilh tlat mai a ni. Chumi avang chuanin a rawn ah ta tak tak mai sia i ni muanpui tuna i enkawl tu che hi maw i nu anga i en a nia i ni hi hmangaih tu che. A ni hianin i hnute la hne ni a hnute hne lai kha i pi hian thup thleng se han a dah tawp a kalsan chu chu i a hrehawm a ni. Tiang khan nun kha ih kan hmang ka hmang chho ta a, school kha ka kal thei ta lo a nih chu maw? Ih school kal te kha ka chak em em mai ka nih tur ka ni dawn lo ni te hian ka hria a, uniform ha a kal te kha ka chak a, uniform te hi ka uluk bik a, ka neih chhun pawi fai em em in ka ha thin a chutiang chu nia, a mawng a lo cheh pawhin a rang a rangin leather te hian ka bel a maw tikhan ka tih ka englo thin a. Chung hun lai chu thawmhnaw pawh pakhat pawh thil harsa a nia kan tan khan mahse vanneih thlakin hotute duhsak kan kai chho zel a, chutiang chu a ni a, tleirawl chho kan lo ni a. He hun a lo kal chho zel a, i pi te khatianga an han awm ta kha kei khanin i eng nge ni nia mila sawi mila zawt dawn em ka hre lo va i hei hi i khatiang zawng khan han sawi chho ta ila a tleirawl lai tak tak kha chu tleirawl sual kha ka va nei hran lo tih ila dik berin ka hria harsat kan chhungkua in a zir lo vang chhungkua zir loh kha chu thu dang ni se. I hun awl i hnawh khat tha em a, mawhphurhna hrang tam tak i nei a, kha kha tunlaiah pawh ni se mawhphurhna te hun awl kan hnawh khah thiam phawt chuan suah sual kan sual hman lo tunlai keimahni ang generation ah pawh hian maw. Sikul kan bang a, sikul ka bang a, tui ka chawi a, tui zem ka khah vek a, chuan ka homework ka ti leh bawk a, chuan khami hun a lo kal rawng ka bawl bawk a, rawng bawl chung ten lehkha ka zir thin a. Khatiang kha ka dinhmun a nih avang khan ka tleirawl chhung khan ka classmate te reng reng leh khang khan tumah hian ka sual an hriat ka ring lo va, ka felna lam hi an sawi tur zawk niin ka ring. Chu bak chu sawi then neih ka ring lo. Min hretute khan maw Vairengte khuaah khan chutiang chu tun thlengin i hun awl hnawh khah that zia ka hria. Nang pawh hun awl ka pe tha duh lo che a. Ka thawh tir ngawr ngawr che Pu Jimmy Reuben-a hi engtin nge enkawl bek te pawh an tih phah lo maw? Ka lai te kha. A tha khawp mai i khami zawhna ho te anga kan ngaih tleirawl chhuah sual tih ringawt zawhna a nia. Tun ang thang thar te tan pawh nu leh pa tan te pawh aniang nu leh pa la ni tur te pawh aniang leh nu leh pa Kar sei lian lo ta tan pawh a ni vek ang a, tu tan pawh ih kawng sual zawh lohna tur chuan mahni ih hun awl in kan hun awl hman that ah hun awl ngah loh a ni ber aniang chu. Tunah mobile te tunah chuan thangtharah chuan mobile te an khalh lutuk te hi ih thil tha an ti maw naupang tunah hian naupang hi ih mobile kan khalh tir tawp ta a ni ih an mit tan a tha lo nghal der a ni chu number one ah chuan. Chuan hun awl a lo neih tam a, mobile a inkhalh chuan thatchhiat a zir nghal der a, a tir theih tawh dawn lo va, nu leh pain an ko pawn ka laklawh a ti ngam tawh dawn. Nang chuan i naupang laiin vawi khat mah hi ka laklawh i ti ngam lo. Ngatinge i pan ka tir tawh chuan i hnathawh lai pawh i kalsan a, i rawn kal mai. Kha kha discipline thal tuk a ni chu. Chuvang chuanin tunlai naupang te mobile kan khawih lutuk te, kan hun awl a mobile kan khawih lutuk te, mahni unau te, mahni chhungte zah lohna te a lo intan chhoh nan a hmang ta a. Technology line ah an tlan a, chutah mi thil tih dan a inhauh dan te khatiang khan thil chi hrang hrang en tur a awm si a, chu thil tha lo an zir tan tawh a ni chu maw pawi khawp mai hei hi. Hei hi chu parental guidance te pawh an awm a nia han la lohna tur tiang hi chu tun generation ah chuan thil har ve pawl tak a nia nau nau naupang an tlei loh chuanin kha mobile tih mai te hi an ching a mahse keini te pawh Pathian rem a tih te chuan nu leh pa te nge fa te kan la neng a tih chuan keimah keini tan pawha thil la harsa tur vek tho a nia mahse tumna awm hi chuan kawng hi a awm a chuvang chuan han try ve hrim naupang kha maw mobile i khalh tir dawn a nih chuan lock chin i nei tur a nia i hun bi plus a en tur bik a i siam a ngai enge ama future in atana thil tha tawk tur awm ang kha guidance a awm a ni kha youtube ah te pawh khanin an en theih bik tur kha siam sak tur chuti a nih lova ih a hrang hrang en theih an siam chuan ih thlan bik tur an nei lova an mahni ah khan rilru kha a buai thei a ni chu aw chuvang chuan thil a bik a kha kawng kha siam sak tur tah chuan an mahni line tura kha an en an en chuan kha thil a kha an mahni ah rawn intuh thil tha kha rawn intuh thei ve tlat a hmang thiam tan chuan kha technology kha thil thal tuk a ni ve thung. Tawng zirna te pawh tawh tawng zirna atan te pawh tha a entir nan hla ringawt te pawh Baba Black Sheep atang te pawhin khatiang khan naupang rhyme te pawh ti chho tan sela zaithiam hla zirna music a man chho vanga tiang khan khatiang zawng he laia game ringawt a tih chuan a dam chhungin game khelh kha edik ang tih hlauh awm alawm. Hman dan thiam a ngai ni chu that lam a awm that dan pawh a awm a chhiat dan zawng pawn a awm a hman thiam khan. A lawng awm e. Chuan enge dawt a kan zawh leh tur che hi thawng deuh thut mai thei che a. I enge in tlangval chhoh lai te khanin nula tlangval na kawh te ngaihzawng te thian zo a enge nula han rim deuh dul dul ang chi hun lai te kha in in nangmahni hun lai kha chuan a la awm a. Hang tiang te kha han nuihzathlak lampang te sawi tur te awm em? A nuihzathlak em em vak hi ka hre lo va keimah tawnah hian chuan. I pa hi ka ler a, zep lo ah zep lo ah chuan maw naupang ler deuh mai ka nia, thil nalh hria, thil fai duh chi, thil nalh hre mi ka nia, hmeichhia hi ka hre em em bawk a, hmeichhia hian min chhaih zawr zawr reng bawk a, chuan hei pawl thum kan nih chho tang khanin love letter an tia i min rawn vawm tawh thin a maw, kan ipte ah te chang leh an rawn dah a ni tho, hmeichhia min chhaih khaw lo nia chang chuan. A mipa hi hmeichhia min lo chhaih khaw lo ve thei a, mipa in hmeichhia an ti tur emaw tih lai khan hmeichhia zawk pawh kha a lo huai chang an ngah mai. A chhan chu ni e, i chutia insawi takah chuanin i kan min hretu an tam ang a, tuna lo entu te zingah pawh ka thiante, ka classmate te pawh an awm ang, khang ho tunge ka nih inhria a, hei ia ngaihzawng hi ka ngah a, chang chuanin Chhim vengah Vairengte ka awm lai tak ngial pawn chhim vengah pahnih ka nei a, veng laiah pakhat ka nei a, hetah a tawpah ka nei tikhan zan khatah khanin pathum tal len nan ka hmang ta a, khatiang ang zawng chi te kha ka lo khaw lo ve a ni, ka hmang ve nasa thin hle a ni. Amaherawh chu i che sual lovin ka hun ka hmang chho a, lawmawm khawp mai. Hlim takin maw? Tha lutuk anga an hriat chak ka ring tlat a maw thirtute hi. Nia chuti tih takah chuan ni e. I hun a lo kal a, pawl ruk kan nih kum te phei chuanin eh a ler pawr hi ka nia, i ka ler tawp a, pheikhawk sang hi inches ruk a tling ang em aw ni ni a block deuh deuh hi nia, ka u te an inchei a, an pheikhawk bun tur an nawh fai sa te hi a chhuak hmasa sa nalh ka ti mai a, ka lo bun tawk ve tawh sia chuan ka bun tawk loh pawn a pawnah hian lapua hi ka hnawh hram hram a, ka lo bun chu a kal thin a. Chutiang vel chu ka ni a. Enge sahdah sahdah leh samkhuih pai vel hun lai kha chu in ni hman lo em? Nge in ni hman? Sahdah hi ti ila ka ti ve vak lo va, i a chhan chu khetea mi in an hmuam hian in kan hmuam ve thin hi a pilh zel a maw? A pilh hi ka ngai thei lo va, chuvang chuan sahdah lamah hi chuan ka duh rei lo khawp mai a. A sei try tawh tho a. Aw try tawh chuan hei i Tobago an tih maw hmanlai I Tobago scented khaihni panipat an tia a a rim te a chhia ka ti tun teuh hian a rim chhia ka ti a kei chuan ka thiante chuan an hmuam a an hmuam a an zu dah thin a tikhan a al ropui sia ka dah ve tawh hi chuan a na ka tih rual a paih ka ka ti ri thin a maw chutiang chu ka ka chu ka vawng him khawp mai a mahse kuhva hi i ka ei ve nual khang hun lai khan ka ei ve nual hman a amaherawh chu kuhva te pawh ka ei rei lo tiang chu ka ni. Nakinah tuna kan inkawmna laiah hian a tlang zeuh zeuh a, i tlangval lai hun i inchei duh dah tak tak lai hun te kha thlalak a lo hun ka hria a, tiang te pawh kha han bel ila maw a hmuhnawm dawn hrim hrim, sam zuah lai te, sam pang tih lai te maw, sam pang lai te kha, sam spray colour tih te, ni e i khang hun lai kha a lawmawm ve nia, a Mizo zingah chuanin a tho a harh hmasa pawl ang ka nih ve ka ring a, i retheihna in min mang hle mahsela i khatia kan tal chhuah chho ah kha chuanin ka theih ang ana khan engkim kha ka hmang thung a, chuanin ah sam tih pang an rawn tih chho te pawhin ni e, sam siamna hmunah hei Siamthangi hau hnar maw lunglei hen sam siamna kan kal phei chu ah sam colour te kan lei chawp a tikhan keimahni hian kan spray a ka thian hi thian zau hi. A hruai hian ka hruai khawm dul dul mai a, aw nula tlangval te ka hruai khawm nasa a, ah lunglei ah te chang phei chuan trip te ka nei pui a chutiang khawp te chuan ka hun kha ka hmang lawih si a ni, umm a harsa lam kha chu tlansan tawh ta ila kan harsa chho em em a, amaherawh chu hei harsa taka tang khanin Pathianin min harsat tir reng bik lo va, chungte avang chuanin van neihna te van duaina te kha a karah ka hmang nasa a, tin tawng hi. Thiam ka chak avangin Vairengte kan awm lai khan sipai camp ah ka leng nasa em em a, sava veh pah hian naupang pahnih pathum hi ka hruai thin a, thing thing lukham tur te kan han la a, kan han pu a, chuan sava kan veh a, atta te kan dil a maw kan kan langgarah hian tikhan vai tawng zir nan kan tia kan thiam ang ang kan lo be ve thin a, tichuan phaiah silai mu kan lai a, kan silai mu laih kha Bagavai ho an lo kal a tikhan Vairengte ah chungte hnenah te chuan kan hralh thin a, tiang chuan mahni kan Christmas pheikhawk tur te chuan kum a lo ni leh a kan ih Christmas thawmhnaw tur khang ang te kan uniform tur te kan lehkhabu man tur te kha ih buhphur te buhphur a inhlawh te maw khatiang ang tuichawi a inhlawh te mahni pocket money. Nu leh pa pawisa ring lovin kum kua kan ni atangin kan bei dawn ni chu. Ropui hle mai. Zai lam hi i tui ve hrim hrim a, i tui kei chuan i tui tih ka hria mahse khang hun lai khan eng nge zai lam te kha i tui thin em? Zai hi ka tui lutuk a, aw a hruai khawm hnem thei ber pawl pawh ka nih ka ring a. Tin hei Carol an tih te te hian ka tel ve zel a maw, ka kal ve zel a nuam ka ti lutuk a. Mahse zaithiam lo ber unau sawm zinga zaithiam lo ber ka nia. Chute chung chuan zai tui ber ka ni vawiin thlengin chutiang chu ka kalpui a ni. Ngatinge zaithiam lo in ti a? Ka zaithiam loh na chhan hi nia ka nu te ho in an fiam thu ka u ten min fiam thin a, i naupang lai hi tah bel lutuk a, i tap reng a i awi au chhia aniang min ti a fiam thu in maw chu chu thil awm ve thei pawh a ni maithei a hemi i voice box a lo chhiat chuanin i kan duh ang khan aw kha a control thei lo pawh a ni maithei a ka ka hre lo ka unau te chu i i pu i pa te i i ni te an vaiin aw nalh tak tak vek an nia an zai thei em em a kei hi chu i ka tin ka sawi tawh ang khan i pi vang khanin ka nun kha a khaih lak a Sunday school khatia kan kal te pawh kha pawl chhuah te kha a lo ngai a maw. I pawl chhuak zingah te khan kan tel a, kan Sunday school kal tawh lo tawp te khan kan kan awm ta a, chuan khami Sunday school ah pawh thiam theih em em thin si kha zir zel tur hetah dan chhunga lut tur te kha dan chhung lut lovin tikhan ka awm chho ta a, ka nun kha a khaih lak chho a, KTP ah te inhmang chho hman tawh lo te, YMA ah te pawh inhmang chho hman lovin. Ka nun kha khaih laka sipai lamah ka tlan ta daih a tin ni. Chuvang chuan ka nun ka that lai hun zawng zawng kha i Mizoram chhunga hmang lo, hmang tam lovin pawnah ka hmang tam lutuk a chu chuan min ti khaw lo ni berin ka hria. Nia. Nia. Mahse zaithiam lo in tia kei chuan zaithiam ka ti em em che a. Pathian zarah i aw pawh la chak em em a. He mahni pa te chu fak mawlh mawlh tur. Lu ru pawh ring tha a. Mic pawh ngai vak lo maw pa hi chu tiang vel chu kan ti kan chhungkua in kan han carol a ni kum a December a live a youtube ah an theih pa tawp in kan zai a a hu ho in aman phone a lo dawm bawk si a aw rawl a ring bawk si tu zai mah lang lo ama aw a solo chauh hi ni ringawt chuvang chuan Pathian zai aw la chak tha a a lawmawm e chuan music hi play thei nei em instrument. E music te pawh hi ni e chu nichin a kan sawi ang khan hun kha ka neih loh avang khanin ka naupan lai chuan chu Pawlli kha khilaiah khan kan zir kha ka tawp a chuanin Pawlli atang khan kan chawl vang vang a Pawl ruk kha Aizawlah khanin Pawnga Pawl ruk kha Aizawlah khan zir leh ta chuan kum chanve Vairengte ka zir a kum chanve atangin Aizawlah ka zir a ka pass a Pawl rukah pawh ka ti tha em em ta a tichuanin ih khang hun lai kha kan la naupang a amar chu guitar chu kan khum ve tan a ni zirna tur ka chance chu a awm a ni zir hman zir tur chuan mahse hun kha chu ka sawi tawh ang khan ka hun awl a awm ve lo a nih ber chu maw ih school ka kal a ih i pi i ni bili te inah i pi bili te inah ka awm a ih an ni tan khanin tui zem kha ka chawi khah tlai tin a ngai a sikul ka bang a tui ka kawt char char a ral leng lui atangin maw kan kawt a tikhan ka kawt barrel ka chhung khat a ka zo va rawng ka bawl nghal a rawng ka bawl pahin lehkha ka zir leh nghal a chuan chhuat zawng zawng ka nawt fai vek a bungbel hi pakhat mah hi bungbel hi a bal a awm ngai lo meihawl rawt dip kher kher a nawhfai hi ka ni ka ni khan a duh thin sia chuvang chuan tle dum larh a ka sawi thiam lo tle larh hianin ka ti thin a chuti khawp chuan kan inchhung kha chhuat te nen ka nawt fai a an khum ka khuh fai a tiang chuan a insuin ka kal leh a inrinni lo ni leh in tiang khan hun awl hi mite anga khalai thalai te nena va inpawl khawm a guitar va zir ang chi te kha hun awl ka nei hman lo reng reng ringawt mai a maherawh chu ni e ih thingtlangah ka han awm ta a zirtirtu hna te ka han thawk a maw mahniin ih zawngin khua ah vek ka han lut leh a khata ka han zirtirna line ah khan thian te zan lamah kan han inkawm khan guitar an kuah thin a ka lo zir ve teh ang min zirtir ve teh u ka ti a chuan kan thian te hianin zir ve rawh an ti a. A ki, D ki, C ki maw ti thum hei hi ka thiam ve em em a, chumi chuanin hla hi ka sa pawp pawp reng ringawt mai a, ama chu chu kan sa chhuak ve thei lunglen chu aw kan sa hnem ve nuam chu ti mai ang mahni lunglen chauh chu maw. A nih leh nia hmanah te pawh khanin ka guitar te kha inhum thin a, D ki kha min sa kui pawp pawp mai a, mahse. I thiam ka ti em em mai a ni. A ki leh D ki maw? C kha chu kan dah zeuh zeuh a ni. C kha chu zep zeuh zeuh ringawt a ni. Lawmawm hle mai ropui e. Chuan ni leh Mizo zaimi te hi i tam tak te chuan an hre tawh tho ang a, Zorimawiah te pawh in charity group ah te in awm a tihian in hruaitu te in an ni a. Zai lampang zaimi te han promote te pawh hi i lo bei nasa tawh em em a. Hetiang i promote zinga mi kher ni lovin Mizoram a huap angah zawng hianin mipa pawh a zawt che hmeichhia pawh a zawt che mipa lamah hian i ti hmasa ila nge hmeichhia ti hmasa ladies first an tih ang hmeichhe lamah hian tunge zaithiam a i tia i ngaihthlak nin theih loh tia tun thlengah pawha tun atanga kum sawm pawha tape ah play dawn ta ila i ngaihthlak nin theih loh ang chi tun ang hian awm em? Aw khatiang tur chuanin ni e Mizo hi zaithiam zai thei maw zai thei hi kan tam khawp mai a amaherawh chu ni e kan ngaithla vang vang thin a hei chu a van zaithiam ve aw tih a ka lung min len a han ngaihthlak nawn tluk tluk peih chi kha a tam lo a nih chu chumi ah chuanin ni e entir nan Zoram chhan hi zai chu a thiam ka ti ngawih ngawih mahse ani pawh hi i khatia han ngaihthlak a ngaihthlak ngaihthlak chuanin i hei hla ah a then hi nalh tak takin a rawn sa a i hei mi mi tam tak i recording an nei ta an larna chhan te pawh hla hit an nei vang a nia hla hit an neih lem loh chuan an hla a tlangpuia kha an an eng nge ni ngaihthlak reng kha a peih awm bik chuang lo chuvang chuan an hla hit an neih te kan tawng fuh a kan duh zawng tak mai ah kan rilru hneh tak mai an han sak fuh ta phei kha chuan kan ngaithla nasa thin ta a chutah chuan zaithiam han tih ngawr ngawr ai chuanin kan Mizoram tan chuan ih hei Zoram chhani hi zaithiam ka tia tun hma kha chuan Pi Vanlalruati zaithiam ka tia ni te chu le Pathian zara hei ka ti mai ang ih chatuan ram min pansan tawh a maw ih kha kha chu sawi theih tawh lo ah ngai la tun atan thangthar ah hi chuanin Zoram chhani leh Trinity Mapui hi zai na nana chu an thiam a aw pek an thiam niin ka hria a ka ngaithla ka ngaithla nasa ani leh mipa lam chhungah lawk han hria se nuam va ti dawn ve kha ka chi tira ani maw e an hria ang an lo la ngaithla lo en ve palh chuan Zoram te pawh an ngaithla ang Zoram chhan hi Zoram chhan chu thiam ka tia tin khati intia chuan hla phuah thiam bawk si zai thiam an awm leh ta RTC Lalduhawm kha i kan hun lai khan ka ngaithla hnem bawk aw mahse tun hnuah chuan kan sawi tawh a hranghlui an ni tawh a amaherawh chu a hla ka duh em em mai keima nun i a hla sak atanga keimin enge ni ka nun kaihruaitu leh ka nun Pathianin a min lo enkawl nasat zia ka testimony hla ka ti mai a maw kha kha Zoram chhani loh pawhin a rawn sak ta hmanni ah pawh hneh takin a rawn sa a, keini kan pa fa pawhin in inneih ni ah kan sa a tiraw? Kha kha RTC Lalduhawmi khan tha takin a rawn sa khang te kha kan Pathian min hruai zel thin tih a a lawmawm e. Ani le mipa lam ve thung hi tunge? Mipa ah hianin An zaithiam hlawm khawp mai a, Vanlalsailova hi aw a mak khawp mai a, ka nau ngawih ngawih a nia. I a zaithiam zia ka ka hriatna chu hetah London ah keimahni in ngei ah a sponsor tu pawh keimah ka nia. Sangni leh pasarih kum khan maw London ah Mizo kut rawn hmang turin Mizo kha 12 kha ka sponsor a nih kha. Aw kha tih lai khanin nangni te pawhin awm a tiraw? I awm lai tiraw kha? Aw 27. Khatah ah khanin Vanlalsailo a hmain tunge a zai pawh ka lo la ngaithla ve lo. A chhan chu London ah kan awm a restaurant maiin kan awm a kan buai lutuk. Maw Mizo hla ka ngaithla man lo. Chuanin sap hla kan play a, kan play chhun chu entir nan kan restaurant ah chuan kan play zeuh zeuh chu Dadui te Liandingpuii te ho te kan play thin kha a nia tiraw mahse Vanlalsailo ka lo play ngai reng reng lova mahse kutah khanin Pu Silina khanin Pu Jimmy khawngaih takin Vanlalsailo hi sponsor ve rawh min rawn ti a tah chuan e ka lo sponsor ang ka ti a chuan Vanlalsailo kha visa kha a hmu ta a a rawn tel ta reng a chuan hetah kan inah khan a zai thin a ni. Aw ai ka hla sak tur kan practice thin lawk teh eng a tia kha i kan restaurant a kan kal dawn zai tih te kan ti kha maw you raise me up tih te pawh sa a aw mizo hla te pawh sa a ni khata live ah a zai kan ina zai laptop hma a zai a zir lai khan. Thiam hi kan ti lutuk a, e he pa hi a va zai thiam ve Mizo tlangval ah chuan a zai thiam ber ni dawn hi ka ti kha a rawn ni chho ta tin a zai te hi ih amah hianin kalphung neiin ih ama zai liau liau tur hi a siam bik a mawni tih khawp hian a thiam a, midangin a va sakpui ve dawn ta se Sailo ang khan an thiam lo chuvang chuan Sailo ah hi a thiam ka ti. Tun ai nasa in solfa te han thiam ngat phei se chu hiah a invawrh ang. Hei a la ti chho zel nupui te nei tawh a zai te hi enge a ti tawp ang ti hlawm khawp mai a la ti zel se kan do sai lo pawh maw pu pu sai lo a pu sai lo mipa te chu hei Rod Stewart te pawn la zai lo Cliff Richard te pawh maw e ngawh sawi kai ta nghal a sap Sap zai thiam i tih ve thung ti tawp ang a wholesale in. A wholesale zawng chuan kei chu country hla duh chi ka nia entir nan Smokey te ka ngai thla nasa a tin Rod Stewart te pawh ka ngai thla nasa maw chuan a country ho chu ka ngai thla vek ta Jim Reeves te phei chu duh lutuk ka ni tawp a a gospel nga tah phei chuan maw ka duh lutuk ringawt chutiang chu a nia chuan Elvis te pawh ka ngai thla ka ngai thla nasa sa phei chu ka duh deuh fur mai. Hei aw eng nge ni Glen Campbell tih te pawh maw ka ti ang khan kan hmanlai zaithiam ho kha ah ka duh hlawm em em mai ni John Denver te pawh maw Country Road Take Me Home tih kha khan te pawh mawi ka ti. Tha lutuk a ni nia sap lamah. Hmeichhia ah chuan maw Dolly Parton te Emmylou Harris te Bonnie Tyler tih te khang ang ho kha ka lung an ti leng leh ta nih chu. Sap hla na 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 chu tiraw han lam zawt zawt theih khawp in kan lo. Kan lo ngaithla nasa bawk. Keini ang tak miau pawh i i sawi ang zawng zawng kha chu tun thlengin kan lo hriat tawh, kan lo ngaihthlak tho ni ta. A pa te pawh hei Bonnie em te pawh an dai thei lo. An dai thei lo. Chuai thei lo, dai thei lo. Beatles te. Chuvang chuan Mizoramah chuan Zoram chhani te hi maw an chuai lo ang. I Vanlal Sailo te an chuai tawh dawn lo, Zoram chhani te an chuai thei tawh lo ang. An hun laia an nihna a ropui a, Mizo fate zingah ngar ngar chuan tunah chuan A sang te hi tlin a nia Zoram chhei zaithiam zia chu maw ka hmu a ni. Chuan tin hei i kan sawi tawh ang khan zaithiam an tam Rosie ke Remsang tupui pawh an thiam lutuk mahse kan sawi tawh ang khan hetah i thil thiamna bik line kha a awm hlawm a nih chu maw kha kha vawrhtu hla a min vawrhtu riau a awm tih kha a lai te kha an thlan thiam a ngai competition ah phei chuan an thlan thiam a ngai lutuk a tin chu lovah i mite ngaihzawng ni tur chuan hla hit hla hla tha an thlan fuh a ngai a chu chuan mahni ah in vawrh dawr thei na zel a ni zai. Entin hei kan en a channel ah te Got Talent America's Got Talent te Idol te pawh kan en ta thlan hlan rawn thlan fuh chuan an khi ta ang Simon a phei chuan i hre tho ang a a fu vak lo a tih phei chuan a chawlh tir tawp a laklawh ah te a dang in eng aw ti khawp khan in a thlan fuh hi lo ngai em em tih kha i rawn tar lang leh chiang khawp mai. Awle part one chu kan lo zo ta a, part two ah kan rawn chhunzawm leh dawn niin lo en leh vek dawn niin zawai chungah lawmthu kan sawi e.